Tapchhak zawl titi thlirtute in zavaiin chibai vek ule. Hei tun tumah hian kan hmuh ang hian Pu Tlanhlua Buannel Ramdai channel neitupa kawmna hun kan han nei dawn a ni a. Thenkhat chuan kan hre lo mai thei a, then chuan zan tinin a thu chhiar hi kan ngaithla thinin ka ring a. Amah hi Pasaltha thawnthu chhiar thin a ni a, tin Film star te pawh ni bawkin kan lo hria a, chungte chu kan la inzawt tur a ngai ila. Tun tuma hemi program kan kalpui dan tur chu zawhna leh chhanna hun ang deuhin kan hmang tawp dawn a, hei hun chep tak kara kan sawmna te ngai pawimawhin a rawn leng hlauh mai Pu Tlanhlua. A hmasain Pu Tlanhlu chibai le. Chibai le. Chuan WhatsApp group lamah khan zawhna Pu Tlanhlua kawm tura tihna leh zawhna kha awm nual a, tin YouTube video comment lama zawhna thenkhat te pawh kha pawimawh zual deuha ka hriat kha kan lawr a. Inbuatsaihna hun hi kan nei tam lo vangin inzawhna zawng zawng te phei chu ka zawt hman dawn lo a ni tih kha lo hre lawk bawk ula. Chuan Pu Tlanhlu i inpeih chuan zawhna hi kan inzawt tan nghal mawlh mawlh mai dawn a mawn le? Ka inpeih. Awle. Zawhna pakhatnaah chuan hei hi A zawt tum hming hi a thenna chuan an dah a, thenin an dah lo va. Khalai kha a then kan sawi a, then kan sawi lo nih pawhin thlirtu lam pawn in lo hrethiam dawn nia. Awle, a hmasa berin keimahna ka zawh duh che a awm a, i pian leh murna Min han hrilh phawt mai teh. Aw, Mualpheng khua ka piang a, tunah hian Aizawl Venglaiah kan awm mek a ni. Awle, a lawmawm e. Chuan kan zawhna, mipui lam atanga zawhna pa khatna atang hian tan deuh tawp ila tha mai awm e. Hei hi Timoy zawhna a nia. YouTube hi engtik atangin nge channel i neih tan? Tunge nang aia hma awm le? Chuan FB kha Facebook maw? Facebook kha rawn lar vak a, a dawtah WhatsApp leh website te a ni leh a. Chumi hnuah YouTube a rawn lar leh a. Hemi dawtah hian enge Rawn lar lei rin tih a ni. Hemi dawtah hian eng nge rawn lar lei rin tih nih chu? Tikhan ka zawhna kha i hre hman em aw? Han sawi nawn leh lawk teh. YouTube hi engtik atangin nge i channel i neih tan a? Tunge nang aia hma awm? Chuan FB a rawn lar vak a, WhatsApp leh website te a rawn lar leh a, chuan YouTube a rawn lar leh a. Hemi dawtah hian eng nge la Rairin ka ka ti mawi zawhna. Aw YouTube channel hi kum khat leh chan ve ti hian Bunel Ramdai bika hi ka kalpui a, keima channel ti mai la ka film chan te ka dah ve na ho chu rei ve leh tawh a mahse ka monetize lo a chuan A dang rawn lar leh tur tih ang chi kha chu an rin thiam mai i harsa ka tia han sawi mai tur pawh ka hre lo a kha lam kha chu. Chuan zawhna pahnihna ah kan kal leh nghal ang a, hei hi a ziaktu hi Dindini a nia, fa engzat nge i neih tawh? Chuan i voice hi tlem tal chei danglam i nei em? Nge original voice zawk? Eh. Chuan i thlawi thut dawn em? Han ti nih chu. Aw, nia. Umm. Fa engzat nge nei tawh a? I voice hi tlem talin i edit ngai em? Nge original voice zawk an ti nih chu. Aw fa hi i ka la nei lo a, chuan umm ka voice hi chu hei inhriat ang hi ni mai a, i zana te a thawm dim deuh kan chhir chuan a thum deuh a, chhun lamah te chuan a awki han san hret chuan i a lo ring ve leh deuh. Te ni mai mai hian ka hria. Keimah chuan engmah effect emaw thil dang ka hmang ngai lo a, ti hianin ka ti ti ang ang hian ka chhiar ve tawp zel mai ni. Tichuan a fiah ang a. Aw, khati kha ka chhan theih dan chu ni mai. Awle, zawhna danga kan kai leng a. Sir, nikhatah hian video pahnih tal hi upload upload thei la ka van ti tak em? A kham awm loh thei lutuk a, tlai lamah leh zanah te ni se ti ni. Nikhatah video pahnih tal hi i upload thei em tihna a nih deuh ber chu. Engtin nge min chhan dawn le? Video hi keimahna ka duh dan takah phei chuan pahnih pathum pawh upload thei ila ka duh a. Amaherawh chu YouTube ah hian kan insawr bing hlei thei bik lo va, tin video pakhat upload tura han siam hi rin aiin a hau tak a, hun leh tha a heh a. Chuvang chuan darkar chanve han tih hi a tawk viau ri ni. Awle. Chuan hei hi Michael Lalhruaitluanga zawhna. Pasal tha chanchin i chhiar hian i lung a leng ve ngai em? Thawnthu chhiar thin Thawnthu chhiar thin te hian I thawnthu chhiar hian mite ah engtin nge nghawng a nei ang tih te i ngaihtuah ngai em? Chuan enge a lo ngaithlatute hian an eng nun lai an eng lai nun hi nge zir chhuak ila thai tih ber tih nih chu. Aw a lungte chu ti leng ve thin e. Marawh chu ih Thingtlang ti mai la, Mualphengah hian ka awm rei lo va, ramvah tih te tiang hi ka ti hman lutuk lo va, pasal tha te hnung han zui ve zeuh zeuh te chu ka nei a ni mai a, sa tak tak pawh hi ka kap tam lo va, marawh chu a lunglen thlak ka tia keimah hian nuam ka tih zawng tak a nia, chuan midangin a lo zir chhuak se han tih anga kha chu ih thawnthu hi an tum hi a inang lo va. Eh kha kha chu a ngaithla tu lo dream dan dan a ni mai a kha chu an inngaihtlawmna te hi a ropui ka ti. Dang leh ah kai lei la hei hi ruata zawhna i ngaihzawng hmasa ber tu nge i tawnthu chhiarah hian i hnuk tiul riau lai te a awm thin em hemi chin hi chhang phawt la tha nge a. I ngaihzawng hmasa ber tu nge? I thawnthu chhiarah hian i hnuk tiul bik riau te awm em? Tih ah kha min han chhan chak phawt mai teh. Ah, aw, nia, ngaihzawng hmasa ber han tih chu kha kha chu ka hre tawh lo. Umm, tin ka chhang mai nge. Chuan i ka hnuk tiul bik riau han tih chu Ih Pu Zualte Ralte zia Doral kara hmangaihna tih ka chhiar khan ka mittui a tla nasa kha khan Pasei a thih bawrah khan Awle chuan Satel hla do hi an cham thin em? An cham thin chuan min hrilh theih an cham thin chuan min hrilh thei la ka lawm ngawt ang. Satel hla do Satel hla do hi a awm a aw ih Google ah pawh chhiar tur a tam a. Ih, an cham thin chu ka hre miah lo a keimah chuan marawh chu a awm chu nih hmel. Awle, tikhan a fiah thaw khatin ka hria. Zawhna, zawhna number zat pawh ka lo chhinchhiah tawh lo a. Neihfa ka ril bawm tih hi eng nge awmzia? Eng tiat nge? Hei hi keipawh ka lo hriat danah chuan neihfa ka ril bawm Tih nge ril bomb tih hi ka chiang bik lo a, a kha kha amah pawn min han sawi fiah sak turah ka ngai a. Thenkhat hian neihfa ka ril bawm an ti a, thenin ril bomb. Mahse chu pawh ni se, a eng zawk zawk pawh chu lo ni se, ih eng nge awmzia, eng tiat nge tih kha mipui lam zawhna a ni e. A eng tiat nge tih zawngah kha chuan ih thil sakhat nei ang a ni lo va, neihfa ka ril bawm a ni maw, ril bawm pawh ni se. Kei pawh ka hriat danah chuan neihfa ka ril bawm tih a nia. Ih ka paina min hrilh danah chuan maimawm ril ina hetia thil eng emaw kan dah tangkai tawh lo, a lo bawm ve lik lek ang chi sawina hi ni a ti mai thin a. Mahse Pu James Zokhuma hian ril bawm angin a sawi a, ih thil. Tangkai lo a hmanna mai tur kan hriat loh ang chi khatiang ang ih bawm ih eng bawm tur nge tih sawi ih awm mai si lo ang kha. Khatiang sawina khan neihfa ka ril bawm tiin an hmang pawh a ni maithei. Chuan zawhna dangah kai leh ila. I thawnthu chhiar hi ka lo ngaithla ve thin a, naupang nena han ngaihthlak a timna tur zahmawh rawng kai a tel khat em em a, hei hi nangmahni siam rem nge? Thawnthu ziak ho hian heng hi an fimkhur zawk. Hei hi Tei, Tei Arte, Tei Arte zawhna a nih chu. Nia, thawnthu kan chhiar hian I a neitute nen, a neitu han ti ila aw, a ziaktute nen kan inberem ve thin a. Ah, thenkhat chuan ka ziang angin chhiar rawh te pawh an ti maithei a, mahse kei chu ka van neihna chu e i duh dan danin, thai tih dan danin lo siam rem rawh hi an ti mai thin a. Nia, i thawnthu ah nana na chuan i tlema a sexy lai deuh te leh i a tawp Kan han tiang chi, chawi laia ngaihthlak i hrehawm ang chi kha lo awm ve thin a, khang kha chu ka siam rem mai thin, aw keiman. Umm. Tikhan kan fiang chu maw? Awle, zawhna dangah kan kai leng a. I thawnthu chhiar a, van kal sial chi khur tlan haw ang maia phurin ka lo let leh ta e i tih kha enge awmzia han sawi fiah teh. Hei hi vana zawhna a nia, van kal sial chi khur tlan haw lam ang maia phurin ka lo let leh ta e. Nia, hei hi van kal sial leh dullai sial thawnthu kha a nia. Van kal sial khan dul lai sial kha a hneh lo vangin a rawl bo a, chikhur chikhurpui tlanin a rawl bo vang vang a. Chutah chuan van kal sial cho leh tur khan aw dul lai sial cho leh tur khan a rawn let leh vang vang a, phur takin fit takin ti teh ang. Khami tehkhin nang deuh kha a nei e. Awle, tikhan kan fiang chu maw? Kan inzawt mawp mawp mai dawn a, hun te kan nei tam lo va. Chuan James-a zawhna hi hmanlai hian hmanlai hunah hian sathi thun an ei ngai em? Chawbel, chawhmeh bel tih velah hian eng nge an hman? Umm, chuan aw kha kha mi an chhang hmasa phawt lai pahnih dang a lo awm a. Ih, sathi thun hi hmanlaiah hian an ei ngai lo nge? Nia, sathi thun hi an ei ngai lo nge mawni sawi hi ka hre ngai bik lo a. Ih, tun hnuah hian vawk thi thun te hi ih kei pawh ka sa duh deuh, ka sa duh ber pawl hi ni ve a. Hmanlai hunah chuan an ei ngai lo nih ka ring. Chuan hlum bel hi an hman hi ni mai a, ih hemi dar bel leh ih silver kan tih te chu tun hnu a rawn chhuak hi a nia. Hmanlai chuan hlum bel an hmang tlangpui a ni. Awle, a fiang chu maw James-a kha. Chuan zawhna, James-a zawhna tho hi han zo fel lo lawi leh thang. Thingnawi fawm rual kan tih te hi kum engzat nge an nih a, kum engzat an nih hunah nge Zawlbu kan kai thin? Tun ang lai, aw aw aw, tun ang lai level ah chuan ih. Thingnawi fawm rual kan han tih te chu mipa naupang ih kum riat atanga 12 inkar bawr chho kha an ni mai a, chuan kum 14 te an han tin chhoh khan ih Zawlbuk an kai tlangpui a ni tun ang lai kum atanga teh chuan kha kha bengvar thlak thin e. Awle, zawhna dawt leh ah kal lei la. Thil dang hi chu eng pawh ni se, Tarpilu hi ka hre chiang thei lo. I sawi fiah tawh tho na a, min han hrilh fiah leh teh. Ti ni, Tarpilu. Nia, Pasaltha thawnthuah hianin Tarpilu hi a awm nual mai a, aah hei hi eng nge a awmzia? Aw, nia, Tarpilu hi a lar khawp a, kan Pasaltha ziak ho pawh hian aah. A awlsam, sawi awlsam dan theih dan bera ka hriat chu thosi muh nan an hmang ti ila dik maiin ka hria. Tlumpi bu nia ih thing nawi leh lei nawi ih tlumpi nan an bu tura an tuina tura an lak khawm an chheh vum hei mihring lu tiat eh dawn dawn te pawn an hlawm ve a. Kha kha an han muh hian rim rim ti nghet mai hi nei a. Eh thosi hian an haw em em a, chu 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 a ni mai awm e a. Awle awle. Tikhan kan hre chiang tlang chu maw. Chuan hei hi VL Khumi zawhna hi i aw thum per chhe zet mai hi i hrawk an zai sual vang nge? A chhan min hrilh thei em? A ti a ni. Hei hi inzawh aw kan chhang. Pu Tlanhlu hian mi an chhan sak hre, mi an chhan sak se a tha nge? Nia, i ka aw hi a thum, til pawr aw kan tih ang chi ang mai hian a thum chhur mai tak a, a ning tan chuan ninawm tak tur hi ni ve a. Fiamthuin vawikhat chu ka sawi chhuak tawh a, Sunday School Primary Department kan nih aw Primary Junior tih chho velah hian phei hi chuanin khawmpui leh tih nikhua te hianin ka tawng hi ka tawng ri ve ngai lo a tih la dik awm e, chang ka sawi rik te hi naupang aw nen a inpawl lo vangin an phal lo a, silent hianin khawmpui ve ngat ngat thin a. Chuti vel chu ka ni, awmzia chu zai sual vang lam ni loin hei chu original voice Pathian min pek a ni. Awle, tikhan kan fiah in ka ring a, Pu Tlanhlua aw thum per chhe zet mai hi an zai sual vang lam ni loin eng nge ni a pian to Pathian ina a pek tihna a nih chu. Awle. Chuan zawhna pahnihna helaiah hian khami khami zawhtu tho zawhna kha a awm leh a. Pasal tha te an hlan thin nopui an tih kha eng atanga siam nge? Nopui han tih chu ih eng nge huai no kan tih ang chi te pawh kha a va nih thei mai awm ve. Khalai khan pasal tha te an pek thin ih nopui nopui dawm phak han tih ang chi khata an no a kha Eng atanga siam nge tih nih chu. I nia huai no nopui a dik vek a, a hmanna erawh chu inang lo a, sawi tham a awm a. Seki, Seki hi i an hmang, Seki kawrawng hi a bul lampang hi an tan tawi deuh va, Seki no a ni, a awmzia tak chu no an hman hi haizang no tih te kan tih thin hi Seki atanga siam a ni hei hi. Tikhan a fiah mai ang a. Awle. Chuan zawhna ah hemi mipui lam atanga zawhna ah a tawp ber ih tur hi kan zawt leng a. Chuan keimah pawh hian zawh duh dang kha ka la nei a tin ih A ka lakah pawh eng emaw han zawh belh duh ka nei maithei bawk a, ih a tawpna atan mipui lam atanga zawhna hei hi vel i tih ni turah ka ngai a, uai a hmang a i aiah hian i thawnthu chhiar hi a ngaihnawm dangdai bik em em a, ka ngaihthlak dawn apiangin ka lo inbuatsaih ve nan ka inbual fai hmasa ziah thin. Tin, thawnthu dang ka ngaihthlak vek hnuah A hnuhnung berah vawi hnih ka ngaithla thin a, ka lawm khawp mai. Khawngaih taka ka ngen duh che chu khawngaih taka ka ngen duh che chu Tumpang chal nge Saithangpui tih kha i rawn upload thei dawn em? Rawn upload thei la ka van ti em? A rawn ti a ni. Helai chung kha chu ama inbuatsaihna leh Putlanhlua fakna a ni deuh mai a. Tumpang chal nge Saithangpui tih kha i upload chhunzawm dawn em? A ti nih chu. Aw. Nia, Tumpang chal nge Saithangpui tih kha bung khat ka upload hman a. Bung hnihna kha upload tura ka buatsaih leh laiin ih hetah a publish tute lam zawk a ziaktute Pu James Zokhumai chu boral tawh a kan hre vek a, a nupui kha ih ka va dil a, ka thianpa ka dil tir a. Mahse an chhiat tawh lai tak kha a lo ni box nen khan a an phal lohna tur awm lo hei chu ih an hlut ve ang tia han tih lar sak te hi a A kut hnu hi tha e, Pu James Zoku mai chu ka ti a, ka lo upload ve ringawt a. Mahse, a publish tute lam khan an phal lo a ni, awmzia takah chuan ka upload thei tawh rih lo a ni tunah chuan. Awle, a fiah turah ngai ila, nia hun ih kan hun tight thu te kan han sawi sek a, mahse inthlahrung lo la, ih a fiah lohna tur a ni dawn ai kha chuan sawi sei hret kha a pawi lo zawk a nia. Chuan zawhna pakhat leh a hi han bel leh lawk ka duh chu ih thawnthu chhiar hi i thiam viau mai a. I chhiar dawnah hian vawi engzat te nge i en lawk thin a, engtin nge recording hi i tih thin? Tih ni, awmzia chu thawnthu chhiar tur hian vawi engzat nge i lo chhiar lawk a, engtin nge i lo inbuatsaih thin tih na kha a ni deuh ber ang chu. Aw le kha ka min han chhan sak leh lawk la chuan zawhna dang pakhat ka la nei leh a keimah hian. Thawnthu i thawnthu chhiar dawna i inbuatsaih dana kha nangmah pawn i sawi tel duh te khan sawi tel la pawi miah lo ania. Thawnthu nia mi ziah te mahni ziah te kan han chhiar a, i ka sawi thin a tam tak chuan an awih lo deuh a, thawnthu hi ka chhiar lawk ngai lo a, mi ziah pawh ni se mahni ziah te chu kan lo hre chiang a. Hei hi a chhan chu ka va intih thiam vang lam ai mah chuan ahh ka chhiar hnu ka chhiar leh hian ka tui lo thin a keimah hi. Chuan chuan ka chhiar lawk ngai lo a ni. Aw awle a fiah tura ka ngai a, hei ka zawh tum deuh tho keimahna zawh ka tum hi helaiah hian zawhna pakhat a lo la awm a, hei ka han ti leh lawk ang e. Video ah hian fakna hi i dah zing mah mah lo maw? A hne awm deuh tlat tih hi awm a ni hetah hian eh lelen tih nge ni hei hi nia hming hi kan indah mak thei khawp a, fakna hi a tam mah mah lo maw an ti deuh a ni video ah khan chu chu engtin nge min sawi fiah sak e kha kha kei pawn ka zawh tum tho che nia tirah khan hemi advertisement kan han tih mai. Video kar a lo lang thin kha maw? Khami kha hei hi eng nge nangmahni tana a hlawkna ti mai la, mipui a lo ngaithlatute tana nin awm em em si hei hi. Awle, hei hi dah loin in tan hian hlawkna a awm lo em ni? Tia kha thlirtute lam pawn an hriat chak ka ring a. Kha kha advertisement awm miah lo hian dah ta ula. Tunlai hian viewer te kha lo san phah ta zawk ila in tan awmzia awm angem tih te thleng khan nangmah khanin a sawi dan kha i thiam zawk ka ring min han hrilhfiah teh ka lai kha. Nia, advertisement hi i kan hlawh hmuh ve na ti ila i awmzia kan hrethiam in ka ring a, advertisement awm miah lo hian video hi upload chu upload theih teh reng mai a, mahse kha kha upload ta ila i kan kut hah man i tlem azawng kan lo hmuh ve thin ang a hi hmuh tur awm dawn lo a ni awmzia chuan i Tlem te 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 chu awm mai thei. Marawh chu video keimah bikah chuan darkar chanve ah hian panga te ka dah a, eh a tam lo chuan ka hria keimah chuan. Awle, a fiah thawkhatin ka hria a, Nia, TV kan en te pawn fakna te a lo lang a, eh a film, vai film thenkhatah phei hi chuan a film chhuah chen ang dawn hi fakna hi a rawn awm a, chuan eh khami chhung khan a dang te kan lo hmet sawn a, a rawn chhuah leh hun awm velah te kan hmet leh mai thin a, kha kha tun hma atang pawn eh thil nih phung hi a nia, nia hriat loh Ve thei nia thawnthu an ngaihthlak tui lai taka enge vainu te an lo lam zaw zaw emaw thil kan thawnthu mood off vek thei khawp fakna enge maw advertisement te rawn awm phei chuan A thinrim thlak ve duh ni. Khalai kha nih ka ring a rawn zawn awmzia pawh hi khami ads awm lo khan ti ta in tih chuan chu in tan hlawkna awm dawn lo tihna a ni ta. Nia thathlawn seng ringawt a youtube a video dah kha a dahtu tan pawh awmzia chu awm miah lo mai a. Kha kha thlirtute lam leh i thawnthu lo ngaithla thin te pawn i hrethiamin anmahni kan duhsak let ve theihna chu an advertisement dah te kan lo en hram hram te kha a lo ni tihna a nih chu a bengvar thlak e. Chuan a tawp hi kan lo khar dawn tawng a, hei zawhna chu la tam mai a, mahse thenkhat hi chu tlem a fiamthu rawng kai deuh leh a mipui hma han inzawh tlak em em loh thil te pawh a awm ve a, mihring mizia inang lo tak tak karah hian kan ngaihmawh zawng leh kan hriat chak zawng te pawh a inang lo khawp mai a, tin thenkhat chu ama mimal nun Pu Tlanhlua mimal nun lampang deuh hret te pawh a nia. Erawh chu hmanah khan amah hian a sawi tawhin ka hria. Aw. Khang ang hre chak leh hre duh kha chuan number kan drop a, i min min zawt mai ula rin thu a sawi loin tih kha i group ah hian a sawi tawh a ni. Sawi tawh. I mipui hmaa a chumi kha mi chu ka ni a, chutiang khatiang chu ka ni e han tih vak te hi I lehlamah chuan i a hrehawm ve a, i tam takin i an lo dawnsawn thiam rualin then chuan an dawngsawng thiam dawn lo a ni. Fiamthu duh tak tak an awm a, fiam dawl an awm a ni. Fiamthu duh zawng zawng hian fiam an dawl miah lo. Hei hi chu ka hre chiang ve em em a keimah pawn. Umm chuvang chuan fiamthu duh ang em em pawh a lang lo. Mahse fiam dawl tak hi mihring a awm ve leh thei a ni. Khan a china kan zawhna ang chi te pawh kha Putlan hnu pawh hi pa fiam dawl tak a niin ka hria a. I amah pawh hi chuan i ka zawh duh a chu tun tumah chuan khami zawhna leh chhana hun bikah chuan i khalai te kha duh tawk ila. Umm zawhna zinga awm tho zawhna ang ni lova kalpui ka duh deuh a chu. I film, Mizo film i chang ve thin niin an sawi a, ka la en fuh chiah lo va. Chulai chuan eng nge ngaithlatute lam pawh hian an hriat chak ka ring a. Mizo film ah hian engtik i lo tel ve tawh reng em? I engtik lai khan nge, engtik hun lai khan nge in lo tih tawh a, eng nge ni? I film star chu i lo ni reng em tih kha. Khawngaih min han hrilh leh la ni chuan kan hun tawp lam kan hnaih tawh dawn nia. Awle awle. Nia, film star han tih hi nia, film star ang zawnga inhriat hi chu ka duh lo ka ti thin a, thiante bulah pawh fiamthuin. Amaherawhchu tun hnua hetiang rawn upload thar leh te status ah te min an han cut a, kan han hmuh chang hi chuan lung chu leng ve thin a, a rei tawh mai a, ih kan film chan hi chu sang sanghnih leh pakhat tih vel ning ka hria ka chiang tawh lo, ka chang ve nual mai Mizo film ah hian. Awle kha ih kan hriat chak kan duh lam hawi hawi kan han zawt a ni a, umm kan fiah. Tlang awm e. Then chu chhan nuam vak lo te pawh nih ka ring a, tlem a mimal nun deuh hlek han inzawh te phei hi chu sawi tak ang khan a chhangtu tan hian a nuam lo ve thei tho mai a. Khaw tin mai hi ti teh ang Mizo Mizo te chenna bikah Khaw hrang hrang leh hmun hrang eng emaw helam a chhim tawp hret te, a hmar tawp hret te pawh a ni ang chu. Kan tawng thluk leh tawng kau chheh hi a lo inang lo em em a ni tih hi hei Pu Tlanhlua te thawnthu chhiar te kan ngaihthlak thin atang pawh hian kei pawh hian i ka hre chiang em em a, Pu Tlanhlu pawh nih ka ring a. I kan khuaina ka i a dik a chhetiang hi ni e tiang a kan lo hman regular taka kan lo hman a hi Thenkhat chuan i An hmang ngai lo. Lam dan danga an lam chu thu hran ni se, then phei chuan an lo hmang ngai miah lo a ni. E, khatiang deuh kha a ni. Khangtiang kha Pu Tlanhlui nei in nei ve em nang ni? E, nei teh reng mai. Kan khuaina tawng tual lenga kan hman hi then chuan an a awmzia an hre lo. Nia tiraw? An hre lo. Nia. I Chuvang chuan kan sawi duh kha kha kan sawi duh na chhan chu tunah pawh hian Pu Tlanhlua kawmna kan nei ta. I Khang kan zawhna hrang hrang te kha i amah kan zawhna anih vangin a chhang mai a. I mahse kha kha ni e, thenkhat chuan a kha kha chu chutiang ni lo, i chutiang zawk chu lawm ti rilru pawh in awm mai thei ni. Mahse vawiin ni ah chuan i Pu Tlanhlua zawhna kan zawh miau vangin ani chuan min chhan a ngai a. Kha kha kan lo pawm lo deuh emaw a dik lo e kan lo ti nih pawn kan hriat dan a inang lo tihna a ni mai a, khalai kha kan hrethiam kan hrethiam dawn nia tih la dik awm e. Awle Pu Tlanhlu i hun tha tak mai min pe a, kan lawm khawp mai a. Ke pawh ka lawm. I kan zawhna leh chhanna chawpchilh takin kan han buatsaih rum rum a ni a, felfai takin min han chhang a nia. Kha thenkhat chu i tan pawh a chhan hreawm te pawh a awm mai thei. Hreawm lo e. Kha te pawh khan min lo ngaidam la. Hriat chak hi, hriat duh te hi kan nei hi nang lo va. Tin hei zawhna hi a la tam khawp mai a. Heng te hi hun remchang min siam sak thei leh nakin lamah hun thawl tha deuh zawkah te pawh kan la ti leh tur a ngai la. Tereng mai, tereng mai. Enge nangmahna han sawi duh i ha hawlh zawng riau han chu chu chutiang chu han tia han sawi duh te kha i neih chuan han sawi leh lawk la chuan kan duh tawk dawn nia. Ka lawm e. Nia i sawi duh chu ka ngah mai a, i vawi nia kei tehlul tia i min han kawm pawh hi ka lawm a. Tin YouTube channel te kan han siam a, thawnthu te kan han chhiar a. Hei hi tam tak chuan min sawi sel bawi bawi a, thiam lo si chuti khati min ti a, mi aiin kan chhiar thiam e, kan aw mawi e tihna lam a ni lo. Kan tih ve theih zawng a inang lo a, kan tuina zawng a inang lo a, chuvang chuan thiam lo taka kan han tih ve te min lo hlutpui sak hi kan lawm a ni. Awle, tapchhak zawl ti ti Min lo thlir sak a, min lo hlut sak tute zawng zawng in zavaiin muttui mang tha vek u le.